zan rei to takania tunen helai kong phe hen ram huain muthina ten thian pai min hruaya anan kala hei lalputen min hruaya tha eng deuh rui boka chuan hulai thang a khon ram huai chen samen te in pakhat in lian ve deuh pakhati a bang la vom ke na salut tu ram huai a lu tu te pon in son lava an chu a san lava an tia han en ve sim sim ram huai chet lat na lai kha han en ve sim sim kanan tuma chuan hei chuan motor te pawh an chaw ve thina motor rem awangin ne am huna rem ven thom riwa a awm awang hian driver thenkhat tum ha lo chawl tawh te an chawl talowa chuan thom riwa mai ni lovin ram huai che hle ni tia chianga an tia a bang te a ke na samen te lunga vom na ti riat faran hian a kon na sala tu kan te nge tak tak nge kan han bel chiang ve to na kan han en dona hei a fian rial a fal ve to leka thil omang tak po ni ve kan te he tiang lam lau mi ni chuan tuna kan video hi chu lo en lo ri mai ro ne lo en ri lo mai ro a chan chu nge nang ma poi thabar ve thia hei kan thleng trep to kan hlat to lowa an sei bon ve ma a than pa ngatin za na ngei kal tiang kan han tia ya thlin thu kan thleng trep chu ni to an sei dan hian che bon ve via an che bon ve vio ni ram hui a bang te ke vek khopin a ko chuk kan tia a ke chuk men tia a tak tak nge ni kan han hello an sei da kha khi ta han game ni fel ani an tip kan han kan thleng trep tu ra ngai la so lai so ni om tak ni so so kan thleng reo lo arab thak le mai so so lo ni so a bon ria ma hei mi hring ku thak chu ni lo ti chiang reng mai hei a pui mai so pia jok te po so ta son a pui le mai so alo ram huai chu lo che ve le ni ti thiệt mai mi hring ta nom zia reng ani lo hanom ngai na hiom lo reng reng arab thang lu tuk ta thei a che da ni pui khop mai hey highway Simlam Road highway chu a dan chu lo dang hei nal phei zer khop mai lai hi kong po zau in a mam tha no to le mi tin hotelขาหลังแทบตัวนี้นั่นครับไม่ให้กอง
ชัวชัวนั่นหลังตะเจี๊ย อ่าตัวไหนยันมินปุยเวงตัววิสัยมินปุยเวงคอมฮอร์ชิมละมาเทนกันมาลูเชียให้ไอ้ฮิปไปนาร์ตุยคุรันเนียก็ปุยปีโจมหิงทั้งตุยคุรอันนี้ละที่ยังเวลเตฮีฮอตชัวมุนดังอมเต็นอันเรารีควอสทีนะกันกัลเริ่มจังแล้วเมื่อเทียนอีกที่ไหนเทียนจีคริสต์มาสจีนจีพอจะพอมเบียไอ้ที่มันปุ่นเวงนั่นเนี่ยเวลายังคุ้นหายกันจริงๆเขามามันต้องปั่นได้เงินช่วยแบบนี้นะเวงซุ่มมาขนมได้สักที่ VCM เบียกินปุย VCM เบียกินเนี่ยอามาร์จูกระเด็นคอมสันนี่เรากระเด็นเต็มแล้ววะอามุทัดที่เราคือเรสเบตเรนชาร์สมีปุยเวนเบียกินนี่บอกว่าไอ้พิรมสร้างที่อินสักทักPasti lalu rencana, mempunyai VCM ini dia, ini nih selesai, baik. Ilahi bertipen kan jadi nilai kan. Dam veng chen pok ha dam tao lo tu na chon. Hei putan kimai ini kalau aku. Hei dam tàu yang peng ni dam tàu yang peng tu PPCC peng ni Hello, mommy.